ui chanchin YouTube pa hian ui chanchin chi hrang ui huai sen te ui fing zual te le ui rin om zual te chanchin an da to a tun tum chu ui ron pian chhuah dan te le an tak sakhol ro pui tak chanchin te kan soi ve thung don ani mithiam te chuan tun lai khovela ramsa le ran kan hmu thei sahel e chi to phot hi chu mayasis ramsa chi khat thingkunga khosa thin te atanga ron piang chuak ni in an ngaia heng ramsa te hi kummak ta doi somruk liam ta a khan he khovela hian an lo cheng to thin ani an ti he mayasis thla te hi hlom ni in an thena uilam chi le sakei chi te ti in mithiam te chuan an thliar atoi zong in soita ila mayasis te atang hian uilam chi hesporosion an ron chuak tana chuta tang chuan tomartas ron chuak le in heng ho hi chu chinghnia kan ti te nen hian in ang to tak an ni kum tam fe aliam hnu a chinghnia ulf kan ti te hi an ron chuak ta a chuta tang chuan uinena in ang tak ni to mihring tena an la vul ni chia si lo paleolithic dog an ti te chu an ron piang ta a ti chuan kum sing khat sanga liam ta khan heng paleolithic dog te atang hian tuna ui mihring vul thei te hi an ron piang chuak ve ta ani mizo te chau ni lo mihring te ran vul hmasaber chu ui hi ani a ma se engtik hun lai atang khan nge kan vul tan to ti ero chiang takin a hriat thei lo thung Germany a thlan pakhat an hai chhuwa chuan mihring le ui ru ro hmu chhuwa ani a an ru atanga akum an han zir chian chuan kum sing khat sangli zani somni pathum vel liam ta de to ami ani ti an hmu chuak hei hi ui ru ro hai chhuwa upaber ani nge chuti ani chuan kum sing khat sangli atanga singthum liam ta de to khan mihring te hian ui hi kan vul tan to a ui pa ngai ang an ni ma paleolithic dog an ni lai po khan mihring te hian an lo vul tan to ni in mithiam te chuan an ngai zirmi te chuan chutia ramsa wild animal te le mihring te kan in nel tak dan chu hetiang hian an zel dina man lai mihring hmasa te kha sapel thin an ni a chung an saruang te chu ramsa then khat ten cho atan an ring ve le chhonga chingna chi then khat a huang tau zol te chu mihring an hmu po in an in saseng mai du lova mihring te po chuan thata nge tibik lovin saruang an ron ei chu an en liam ve maya hun engemaw chen a liam hnu chuan chung saruang ron ei tu te chuan ramsa le thawm dang an hrichak hle ti te an hmu chho zela an sapel le na tura chhor theidon riawin an hria te po aniang saruang mai ni lo ei tur te a thlemin an in kom nel chhota aniange an ti chutiang chu an ron pian chhuah dan chu ani ta a ti chuan tuna hian khovelin ui ati te hi breed hrang zathum somnga chuang a om ti Federation Cynologic International FCI chuan atar langa amai ro chu American Kennel Club AKC chuan chi hrang zahnih vel chauh a pom thung he an pom dan in an lo chan hi chumi zat tal chu an piang phot tur ani ti le an chi thiar dan ain an lo wang te ani an history lam chu du tok ta ila an taksa khol ro pui tak chanchin i han soi thung tiang uirim hriat na olfaction hi aro pui em a khovela rim hriat na khol thaber ti hial tur moi ani han ngai thave ma te ro pui tak an lo ni ama sabera chuan an hnar mihring chuan thok nan le rim hriat nan hmun khat kan hmanga kan han thok chhuwa hian rim lo lut tur kha kan chem chuak dai thin ma se ui hnara chuan thok na tur le rim hriat na tur hi a hrang tlat Wikipedia in atar lan danin an thok chhuwa hian an hnar sir kak le phel ang deuh slits atang hian boruak a chuaka chutia tho chuak reng tho si chuan an hnar kopa ngai atangin rim an thetel reng the ani ati chu wang chuan an thok chhuwa le hi blu hian an thil rim chui ati boi ve lo ani ome thi di rim hriat na ui hian an hnar ko veilam le dinglam hi a hrangin an hmang theya Walking Dog magazine chuan ui hian stereo angdewa rim an hriat thei thu atar lang hemi omzia chu kan bengin ri a hriat hian a hlat zawng le khoilam atanga ron kal nge kan hre thei ang hian ui po hian rim an hriat atangin khoilam atanga ron kal nge ti le
engtial hla nge ti an hrengal thei mak takan ni an thuak le rim hriat na ui thuak zinga rim thliar hran hna thok tu olfactory bulb hi mihring thuak nena te khinin mihring ain alet somli zetin aliana hei wang hian rim pakhat chauh ni lo rim chi hrang hrang in polpo hi an thliar hrang vek thei ani tin mihring te hian rim hriat na sel hi maktaduai nga atanga maktaduai rukvel kan neya ui chuan rim hriat na sel hi maktaduai za som hni panga atanga maktaduai zathum vel an nei ni in mithiam te chuan an soi kan in thlau hem hem hle ui te hian rim maktaduai khat chuang hi an thliar hrang theya mihring te chuan bai kan siam hian rim langsar tak pahnih khat kan hre hrang ve theya ui erawh chuan kha baya kan thlak zong zong kha a hrangin a hre vek thei ani hetiang hian mithiam te chuan tui hmangin an te khina mihring te hian tuino khata chini fian khat tel hi kan hre hrang ve thei chang changa ui erawh chuan olympica an hman swimming pool pahnih chhun fina chini thir fian khat tel hi an hre hrang nalh thei ani an ti Jacobson's organ an dang chhungah hian rim hriat na khawl dang Jacobson's organ an neya he khawl hi six sense ang mai ani a rim an hre satia lova ramsa emo mihring emo po an emotion launa lawmna tihna tumna thlengin an hriat sak thei thil nung dang te hian an taksa atangin pheromones an pe chhuaka pheromones hi rim hmanga mani chipui in hriat hranna ani mai awme chung chu ui hian an hre chak em a an chipui ani em nel tur nge hlau tur ti zong zong hi an dang chhunga an rim hriat na Jacobson's organ an ti atang hian an hre thei ani tin he Jacobson's organ hi an no te nena an inzom na thuk tak ani boka an pui bula thlamuang takin an om thei pha thin an soidan takin he Jacobson's organ hi ui dan chuan an internet ang ani a ram sadang chanchin zong zong an hriat theina hnar ani an ti thilmak tak dang le chu an hnar hmanga hun kal to le hun lo la om tur an hre thei hi ani ui hnar hi time machine ang deuh ani a rim an hriat hian thil lo thleng mek chauh ni lovin darkar tam tak liam ta a thil lo om to past le future rim te po an hre thei ani an ti ui te hian rim hlui le rim thar hi an thliar hrang thiam em maya rim an hriat hian kharima molecules om te kiam dan le tam dan a zir khan eng tianga rei nge ti an hre thei vek ani in i chuasan hian ina i rim cham bang atang khan eng tik vela nge in i chuasan a hre thei che ani ber chu hun lo om tur an hriat dan po hi a ro pui hle boruak hi a cherenga he boruaka thil rim leng vel hi an hre chak em a ruah aron sur dawn hian ozone alo in thlak dang lama khodur po i hmu hma hotin ui chuan chu boruak in thlak chu hria in alo phi ruai to thin kan hma zona in phena thil nung dang an lo om hian mita a hmu hma hoin kan hma lama khan thil a om ti a hnar hmangin alo hre thei ani ni tin i ui chuasan chi ini chuan i ho huna in kota emo khoya emo alo ngak thin che em ti lo chik chin te in i chuasan hnuwa i rim in chunga la cham bang kha a kiam tial tiala i ui chuan in chunga i rim la cham bang zat concentration level kha alo chin chia thina i chuasan hun le ho hun bi alo hriat than viau to hnu chuan ina i rim cham bang tlem le tam atang khan tun hi kapulo ho hun ani to ti a hre thei ta thin ani hei wang hian ani i lo ho ma de atanga kongkabula an lo nga to thin chani ui rim hriat na hi a that ba ka a chak tela fit sing ni kilometer ruk vel dana sarim po an hre thei heti hian an te khina rala tangin khuwa in thlir duna nang chuan khuwa chauh kha i hmu a ui erawh chuan khuwa kha a hmu ba ka kha khuwa a mi pakhat kawr kilh rim po kha a hre tel thei an ti an beng an hnar mai ni lo an ri hriat na hi a chak viau bawk ultrasonic sound an hre theia mihring in a hriat tham lo hi an hre chak em ani sazu chik mai po an tan chuan beng cheng a tlinga mithiam te chuan an beng hi listening machine angin an te khina
an tan chuan khovel hi thawm rinuai angin a khat ani an ti chutiang khopa thawm hra an ni awang chuan in khawm dar te trek tla te le halpua te hi a rin lutuk awanga an beng tinatu ani a hetiang thawm an hriat chuan an phi ruai mai thin an tan chuan beng bula in au khum vak ang vela nin om le beng cheng ani tin an beng hian thil ri a thliar hrang chak hle a thawm an hriat hian 0.06 second khat tlin hma fe ani chu chungin eng thawm nge ti an thliar hrang ngal vek thei ri an hriat hlat thei zawng pawh hi mihring aiin a let li zetin an hre hla thei bawk i pen thawm i motor le bike thawm a hra hrang hi mak ATM thil ri eng kim mai hian vibration le frequency hrang an pe chhuak a chu i ui khan a thluaka alo chin chia to chuan thawm rinuai le motor dang rikara pawh i motor ri chu a hra hrang chat dawn ani rala tang po in ni se i motor ri chu a hra hrang em mai ani chu tho chu i ke pen ri a hriat hran na pawh kha ani ui te hian ri an hriat dan hi rimawi tumna hman ro hrang angin an hria a drums le guitar ri i hra hrang em ang chia khan i ke pen emaw i o emaw i motor emaw pawh chu ni se an lo chin chia to chuan kilometer khat danami pawh an hre chat the ani an mit chung chang mihring mit hi rawng thlir hrang tura duan ani a ui mit chu thil che le thim thama chak tura duan ani thung ui te hian rawng chi hnih a pawl le a eng chia an hmu thei a hnim hring le thei hmin sen hi an mitah chuan a inang reng ani ui te hian 240 degree vel hi an hmu thei a an hma le hnung tlem an hmu thei ani chu sapel thin ramsa atanga ron piang chuak an ni awang hian thim thama le thil phezok hi an hmu chak em thung ani ma se hmu hlat thei zawng a ero an hma zawn fit ruk dana mi chia chiang takin an hmu thei a fit ruk pialam hi chu an tan chuan a phe ruai vek ni mai hian a lang ani ama ero chu thil che hmu chak tura duan an ni miaw awang hian hladeuh tak atang po in i chet dana tunge ini a hra chak em tho ui taksa khawl ro pui zia hi seitur ala tama tuna tan chuan du tawkila an nun phung le an zia te video hrangin kan soi le dawn nia